Alicia Ross-i February niriat sangkhat zakwa somriat khan Markham, Ontario, Canada a alo pianga. Apa hi Melvin Ross niin anu hi Sharon Fortis ania. Alicia naupan laiin apa hi thih anu chuan pasal dang nei lehin Ontario, Canada chuan an khawsa lenta ani. Naupan lai atang ringin mihlim thei tak ania. Thian angai na ema mel hriat po anga reng boka. A harwang lea zirna lama po atluang viau mai. Kumsom ni pali niin Australia le khazirin kumkhat aom bova. Tichuan kumlea Canada a bok chuan a ho lea. An rama chuan American multinational IT company lian tak Hewlett Packard a thoka. Nipui chalai chuan North Ontario lui kama athian tenen an riak chuaka anuam ti ber ani boka Alicia chu alim khermai. August ni somparuk sang ni panga zanah a Bialpa Sharon Hine-a zanriah an eichhuaka thlakhat le chan vevel chia an laiin zuya fiam thu hote te po lanui zat hun lai nui moile ti chang kang vorlui sham tum stage vela an lai te po ani mai thei ani. Alicia chuan an thona lama kaisa narem chang thatak anea chumi tur chuan tu ka interview ma chan tur ani nge a phur rualin a hu phur thu te shona chu a shrila a Bialpa chuan a thiam angin an fuya an hlim dun hle. Ti chuan hlim tak le in thalel tak chungin chu zan hlimom tak chu an mang liama atuka a interview turatan chuan du sakna te in hlanin anin thla ta. Alicia chu ina a hotlanga anu nen an chung chang chu an soi dun le a hu phur thu te a shrila anu chuan ril ruti thoven nan an uipona teichhuak puya Alicia chu asoma. Tichuan an nu fa chuan an ui kain zanah chuan kothlera an han tei kuala an ti tui hle. Thui vak lo an kal nuwa chuan an ho lea Alicia chu a pindan lama alut chawa. Anu po chu a chau ve dewa wangin amu ngala. Anu chuan chu zan chu kum tam tak nuwa ma taka amut ve voi khatna ani ain rin thu a soi nge. Shona po chuan ina thlen vele Alicia chu phone biak an tuma mahse a chhang thei lova. Muhil to ani ringin message hnutchhiah tichuan amu ve nghal deuh maya. Amai ro chu atuk zinga po chuan alabe thei te chuang hau lo maya. A phone message thlum tak a thon te po chu a chhang lova. An kola piangin a ringral ta thak mai si. Sana an ena na kalahun viau to boxia. Tichuan an thona lam te chu an belea. An nila chuan Alicia chu an la mu lo thuin an lo chhang boxi. Alicia chuan interview poi mo tak ma chan tur anei boxia chutia an re ringot mai chu shona chuan angai na a hrelo hle. Atopa chuan Ontario police te nena a bial nu bo thu chu a hriat tir taringot maya. Police a call zo chuan Alicia nu Sharoni po chu a beve ngala. Sharoni chu an panen golf tournament a tel turin zinga an chuaka an chualai po chuan Alicia motor chu anin kota chuan a oma ngai that lo na an nei chuang lo. An golf khelna hmuna chuan phone reception a that lo awangin shona o chu a hrechiang thei lova. Police ti le Alicia ti bak a hrelei thei lo. Amai ro chu a hriat chin thumal tlem te po chu ngai that lo na tham ani wangin rang takin atlan ho ngala. Ina thlen chuan kotvela police motor alo om nual toa. Alicia motor po chu adin na ngaya chuan alo la ding renga. Tichuan man mo takin in chhunga atlan lut ngala thil omzia an zota. Police officer pakatin Alicia omna an hriat lo thu an hril chuan mak atilea a pindan lama atlan chaw ngala. A phone a oma a purse a oma a thomno po a in thlep fel thlapa thilbo engma a om lo. Police te chuan Alicia bo zan na chu an han tran tangala an thadom te atanga bultanin zona te an han zot kuala. Ama zanah thom an hriat lo te zandar som pakhat vela khonge an oma enge an ti te zot kualin thenom te ina an lut kual zaka mahse an hnutchhiah atangkai thei tur engma mu chua an nei lo. Alan dan mai chuan Alicia chu ruk bo ni lovin tlan bo a ang tariau mai. Amai ro chu tlan bo don ta se a motor a oma a phone le a purse a oma. A pars chunga a ID poimo zongzong a om boka chung zongzong hnutchhiah atlan bo chu arinom silo.
tin anuna hlim lo na emo lung oi lo na emo anei hriat ani lova ngai zong thar anei lai ania ain lak romantic lai takani tin nalama la kaisa na hun rem chang anei lai tak ani boka chung zong chu atlan bo san arinom lo hle mahse investigator ten an in anan ena apin dan te chu anan zir chian ngel poin misual che dan nu ma engma an mu thei si lo amak ani top mai kan kal thui main ka channel hi ilola subscribe lo ni chuan minan subscribe sak velok la tin he video hi thai ti chuan ilo like ve don nia thai ti lo le dislike zeu kha ani maya idu thlanna apoi mo ber ti chuan police te chuan Alicia chu anung chung nge ya mule tumin thei top an chua dan naranin Mibo ke sareng reng chuan an bo tanga dar kar somli pariat chunga an zon mu man lo chuan mu lo hlen mai a hlau om lea an mule ani poin nung chunga mule be sei chi ani to ngai lo chu wangin police te chu an tang lea leilama ui sathiam nen thok chuakin chunglama helicopter a thlok kwal reng boka chu nula kum som ni pangami maktaka bo tamai chu mule ngei tumin an thokrim hle thunei tu te chuan mi pui troi om na dilin a theia piang mi bo zong tura ron thok chuak turin aveng mi pui te chu an soma amaka makatamin mi pui an ron thok chuak tha na akal te po an ho supa mizo tlom ngai na an lo nei vereng ani mana Alicia zong tur chuan a khonotin an thok chuak ta suaw maya nu le paten an fa te chunga thleng tura an du lo ania Alicia nu Sharon ru tur an hria thiam pui le nula le tlangwal laiin an u naw tele an thian tele an chunga ngei po thleng ve thei ania wangin nula van doi Alicia chu an laina thlea anung chung ngeya mule anin be sei hle ani thunei tu ten remrot na fel tak siamin mi puite chu om zenei takin an chea ata tolte tea kalin uluk takin an zonga achanin koitina bozan na le khatarin an vehicle zak boka chanem an ngai tlang le police te chuan an mi bozon na chu ngor takin an tho chun zom zela khotlang mitlom ngai te po ama ain an thok chuak nem tel tela an ti mai lo hle August ni som nia phei chuan mi pui zali chuang an thok chuaka mishing an thatnem lutuk chuan engemo pala mi pui in thunun har sadona misual chuan mu fu lau phei chuan mi pui thin rim dang zo donin anin shelova ti chuan police lam chuan ni khata mi za zela in natlan chok turin ro an rel taringot mai ani Alicia bo tangin nili lai aliam ta chanchin lomom engma hriat tur alom lova aru bo tu hne na tangin atlan na sum emo aruk bo chanemo hriat tur alom chuang lova thom chu are hian re vung mai ani tuna zet chuan adam arinom talo hlea police te point ruang anzon alo chulta amai ro chu Sharoni chu ala beidong vereng reng lova afanu chu adam lai mel mule ngei ala in be seitlat Alicia bo tanga nilina chuan Sharoni chu national TV a in lanin afanu chu TV kaltlangin abia anzon mu ma chu chol lova an be tur thute himle dam taka anin mule ngei a be sei thutele a mangai thute mituitla zoin ashila Sharoni chuan afanu chu rukbo ani aringa investigator de chuan arubo tu chuan Alicia chu a hriat chian hle an ringa a thian nai tak emo an chung te emo a Bialpa hlui emo an ni thei Alicia chuan thian chu anga ngang maya ama hi thian ngai na tak aom na pianga thian siam zung chi ania chung zinga chuan hotu alo nei rengte ani theyangem investigator de chuan Alicia thian nai vai te chu an han kom kwala mahse an thian nur bo du khopa achunga rilru chhia pu omang hriat an nei theilo Alicia chu ala re vunga investigator te lain chui om nia an hriata piang an chui nuwa po engma mu chua an nei thei silo ti chuan an la chui chian lo Alicia bo ma zanah a chua pui a Bialpa son Hine-a chunga mit afuta wang mai le tutar la khom tu ten koman tum laiin zona a chhang thadu lo hlea Alicia chu a mangai thu le midang ang thovin zon mu vat adu thu asoya abak chu engma asoi du lo investigator de chuan son Hine-a chu an han chui chiang ta Alicia bo thu police ne na report tu ania mahse
engwanga achung te po zot masalova police station lam bengal nge ani engwangin nge abiak tlang theilo awang maya abo nia arin ngal top thei zanah atam le tichuan investigator de chuan chung zanah zong chu a chana hriat an dua shona chu an kom du ta chutia komantum lai tak chuan august ni somni pani zana zurui chunga motor a khalawangin police ten an man hlau maya arin hel om tatel tel mai investigator de chuan shona chu Alicia bo chung changa chuan thu an han zot fiata shona chuan thu nei tu te chu a chhang thadu lo hlea a borok ton mek chu a beise lo lutuk ani wanga omdan a hriat lo thu te aril ruha chok jang khaina na zulama chuan ani thu te a soya tin investigator ten an komna borok te chu ami ziein a zol lo awangin sheom ati thu a soibok shona chuan zona te chu chhang thalo viau mahse in nam hnoina anei om an hretlat lo maya om dan mak tak tak te chu a bial nu bo ril ruha wangani an ringa aril ru chu a fim tok lova komtlak po ani chi lo niin investigator de chuan an soya shona chu an chua zalen le ta ani Alicia bo tanga kar khat lai liam nuwa po thom alare hlea investigator de chuan mason na an nei lei theilova an Mibo zon chu dam taka mule anin beisei to lo amai ro chu Alicia nu Sharon ve thung chu ala beidong tlat lo maya afanu chu adam ala ring fana crime channel pakhat global news palai lenga somin Alicia nen chuan dam taka in mule ala beisei thu asoya adam lai mel a mule ngei theinan pathian nena po atong china sat thu asoi amai ro chu thakhat aliama masonna alom chuang lo Sharon po chuan thakhat zet aliam ta ka chuan afanu chu athito ani ti apom mai angaya mahse aruang tal mu chua dalang taka vuina hun ser temana thamuang taka vuiliam ve adua chu bak chu beise anei to lo mi in aruang chu anlo mua ama ani ti an hriat theinan Alicia chuan tatu pani anei thu Sharon chuan soya akading lam kheimita pangpar lem aom thu le adar ding lama aquarius sign aom thu asoya a beise a chaw sot ta hle September thla an chuang kaya shed lo kara thlachan ve alo liam vele maya Ontario Canada chuan chanchin lom om puan tur alom chuang lova Alicia rubo tu misual po chu chui chua lovin om mayang ti alawom tale chuta August thatopa Hurricane Katrina ron thokin US marlam anuai vak maya chulam chuan police te chu apot peng na sa hlea duangin investigation po akalpui hlei theilo chutia thomare rui lai chuan September ni somni pakhat zana Sharon chuan York Regional Police Station Ontario Canada tangin call poimo tak adonga afanu Alicia Ross chu an mu thu an ron shil tamaya amai ro chu aron betu o tang chuan an fanu chu thin an charani ti hairual anilo investigator ten Alicia Ross case chu thakhat le achan ve chu ngor takin an chuya munla tak takami te bekwalin Alicia Bialpa nge po rin lel zinga atel man hiala amai ro chu maktak main Alicia thatu chu an thenom tlangwal Daniel Sylvester alo ni reng mai September ni somni pakhat tlai dar nga Sylvester chu au kil David Hobson anen York Regional Police Station a kalin thunei tu te ma ain puanga amale ama chu ain peta ani September ni somni pania Sylvester ukil David Hobson chuan thutar lakhom tu te zona chhangin a client chu rilrolama harsatna atona sat thu te athil ti chu poyatin ain chhir tak zet thu asoya mipuin an zon lui lai le investigator ten ngor taka an chui lai te chuan Sylvester chu ina shom te takin alo om niin asoya abekin Alicia nu khor taka om lai te chu mu sheom ati hlea investigator te la chuan an chui chuak don lo tak ngela hriain atot up to maya poi khoi tu ni lo an mananga atuar tur ni lovin ator phang ti te alau boka ti chuan a om anuam thei tangang lova police nena amale ama chu ain petani in asoi ti chuan Sylvester chuan police te chu Alicia ruang aphum na muna chuan a hruaya ruang chu an vahai chuak ta ani
Daniel Sylvester chu seidong khan Alicia te thenom chia omania kumsom ni pakhat mi niin anu nen chi an oma na anei lova nileng in TV ma achua zanriah tak tak thlengin computer a khoilea ina exarlak naman rosang sanga nein ain soi zoya zanlaya atei chu avele zeu bak chu pon lama mutur atlem lenin an soibok anxiety le depression te po alo nei ve to thina ni ti a medical record atangin an muchuak boka amai ro chu an veng velami te chuan tual han that du om mel apulo niin an soya in mu chuna chuan a hoi homin mi biak atai ma hle niin an soibok Sylvester hi investigator te point an lo ve uluk hle to alo nia zona te po an lo zot nual toa Alicia nen chuan in mu po an lein mu lo thu te soin abo live chuan ina aom thu asoya polygraph test nei turin anin biak fel vek to po au kilin rem atilo awangin chumni ngot an lo thul to nge ani tichuan Alicia Ross-i thia tanga kumni nu me ni sari sangni pasaria Daniel Sylvester case chu courta an chai chanta judge somangin Sylvester chuan Alicia atha dan kim chang chu apuang chuakta Sylvester soidanin Alicia nen chuan August ni somparuk zana gate bula anin toka Alicia chuan nang hi heta hian engei ti vea tin tongkam tlahol takin an khum niin ain soya ti chuan ani chuan nang ang thovin heta om theina rai chi ka nei velom tin a changa Alicia chuan thlok bo dai ro lak tlak lo pa atilea chuta chia chuan ain sum zo to lova a maya a benga Alicia chuan aron khoilet vea mahse Sylvester chuan anam tlungala aron thole tur chu apuma achuya alu chu chuat chara chuan a tawh tir ta ngek maya ti chuan Alicia chu amuna chuan a thingala arwang chu Sylvester chuan a motor hnunga ada konglaya thisen kai chu ati faile veka ama po chu ain bual faile te a athom no balde chu saranga afuna ti chuan Alicia ruang phur chuan atlan chuak ta an ina tanga motor dar kar khat kalvel Manila Ontario aphum ta ani kong laga athom no chu apai boka karthum nuwa ruang chu phorlein Manila tanga minute somlikal kobokong Ontario aphum le ta ani Sylvester chuan Alicia atha dan rapthlak takte chu puang fai vek mahse chung zong chu tumlok reng wanga ti ani lo thu asoya ti pal liao voile khata aril ruwa lo thok phut adan zolo wang niin ain soi Sylvester chuan Alicia milak tlak lo patia ko chu atha chan berani thu soin school ka lai tang toin min ama chainom na tan an lo mang to thina chu wang chuan mi bula ompo nuam ati lo pha ani turang po ani thei lo pha hial niin ain soi prosecutor lam ve thung chuan Sylvester che dan chu ruaman na fel tak nei sa vek ani thu soin mi pat mei chiat na lama ngai to na ten om aput arin thu a soibok a psychiatrist ne na tanga thu adon danin Sylvester chuan mei che bi thlak a ching lea mi nu pa incredulous slide chu a en thlafo niin a soya chu wangin Alicia po hi hun rei tak chung chu alo en thlaru reng toa arin thu a soi autopsy result lam anan puang chuak ve thunga Alicia le ru chu mun somthum ai tama akhia apumpui chunga nerve poimo tak solar plexus anti po akhoi chenual ani ti chuan me ni somni pakwa sangni pasaria court chuan thutluk na asiam felta Daniel Sylvester chu Alicia Ross-i ruk bole tha thua chuan thiam lo chantir niin dam chung lungin tang tura achung thu rel ania nakum kumsang ni somni pakata hian parola achua phalsak ani don ani